Kawngah chuan kan tawng tam lo tlang kher mai. A tawng tam ber tur Princess-i a muhil bawk si a. Phone call lo kal khan kan ngaihtuahna luah vek a ni ngei ang, kan inbe hlawm lo. Ngaihtuah run kher suh u, thil tul lo a nih kha. A mak em alawm, ka lo ti thung a. I bul hnai a mite tumah ring suh ka tih thin kha, i la hre reng em? Tiin darthlalangah chuan min rawn melh zauh a. Hria e, i hriat chian, nangmah hnaihtute zinga mi bak a ni lo ang. Ka thiante, mi fel tak tak te hi rinhlelh tur pakhat mah ka hre lo. Ka chhungte lah hi engkima ka engkim an ni a, rindan ka thiam lo, ka chunga duh che tur ka hre lo. A nih nang ka hriat chian min hnaihtui ni ve tho sia ka ti lui ve ngat. Rinhlelh tur ka hre lo lutuk leh kan boruak rit tak chu light tir ka tum ve ni. Min rawn en zawk a, a hmui chip hmak ka hmuh chuan a thin a rim tih ka hre nghal. A ngawi ta hmak reng a, a khalh chak khawp mai. A khalh thiam viau a, mahse a thin a rim tih ka hre si a, ka hlau rilru khawp mai. Engmah ka sawi ngam tawh si lo. Ka thutna hmun pawh ka sawn daih, ka hmuh theih lohna tur a piahah ka thu phei, pawn lam ka thlir reng a. Ka rilruah erawh ka pu thinrim chu a awm reng thung. A hnuah phei chuan ka muhil ta daih, khua vawt hran lova mut a nuam tawk chiah. Ka lu ka tauh ri dawt a, ka harh chiang kher mai. Ka harh dan a fuh loh vang chuan ka harh aa ruai mai leh nghal a, Ati leh Princess-i chu an lo awm tawh lo. Driver seat ah erawh ka pu la thu kur mai. Khawi lai nge kan thlen tawh? tih pah chuan ka lu chu ka tuai vat vat a, min chhang lo, chet pawh che hek lo. Milim bawr chhawr zet ni awm tak a ni a, a la thinrim reng a nih hi. A va ho thlerh thlerh tak. Min chhan loh vang chuan ka hawi kual a, ka kut na lo lam chuan ka mit chu ka han nuai nak nak a, kan chawl dawn em ni? Ka tawng tir dawn khawp mai, a thinrimna hi ka ti tawp bawk ang. Ka pu! A duh loh dan deuhin ka ko lui ngat. Ka thil sawi kha i ngai hua nih chuan pui ka ti. Kan boruak rit churh tih zangkhai ka tum vang a nih kha ka ti ta a. Engtin nge kei? a ti nghut a. Sawi zawm lo chuan a ngawi leh ta daih a, ka thil sawi kha a la na ve khawp a nih hi. Engtin nge ka rin chhiat theih che i rin theih? Nang chu ka tan chuan van tirh ko alawm i nih. Ka harsatna engkim laka min khai chhuak tui nih kha. A la che sawn chuang lo. A mit bak a che in ka ring lo. I thin tih rim nana sawi pawh ka ni lo tak tak. A che ve ta. Darthlalang chu min hmuh theih dan turin a her rem a, min rawn melh nghal run mai. Ka thin a rim lo. Mahse i lung a awi loh kha. Man pek tur i rawi nei. Ka hria. Ka pu tiin ka koh kha a duh lo tih hre reng chungin ka ko lui ve ngat reng. A man pek tur lah chu tlan chak lutuk tawh suh aw ka hlau deuh ania ka ti ta a, a nui ta hawk mai. Nang hi chu engtin nge hlau chungin i mut thilh theih si? tiin min zawt ta daih a. I thinrim hmel mut bosan ka duh a. Anih chuan i kut kha min rawn pe teh tiin a kut veilam chu a rawn phar a, a ngaihna hre lo zet hian ka kut chu ka pe ve mai. Nghet zet hian a lo vuan chat. A kut lian zet lum ham ham chuan ka kut chu a hum bo hneh kher mai. I ril a ṭam em? Nang. Min chhang mai la. Ṭam ṭep. Ka kut chu la kang a, fawp zauhin, Eitur kan lei ange, lo nghak lawk rawh aw a ti sup a. Ka kut chu thlahin motor aṭang chuan a chhuak ta nghal a. Princess-i te nen chuan an rawn inzui a. Princess-in min hmuh chuan, I lo harh tawh maw? Kan chawlhsan daih che a, apa in kaihthawh che a phal si lo a, a rawn ti lar lar a. Nia tunah chuan ka harh tawh a, i puar em? Kan chawlhsan che sia, mahse hei Lana'n eitur a lei tho alawm, kalkawngah pawh ei theih tho a, Atei chuan a ti a. Ka ril a ṭam ve hran lo, tui ka inchuan a tawk mai ang ka lo ti ve thung. Car a rawn luh pah chuan a eitur lei chu min pe a, engmah chu sawi lo, a lungawi lo lo tih ka hre tawh a, tawng lo mahse pawi lo, a nuam tho. Engah nge min pek vek a, ka duh vek lo. A ṭam tak tak hmai nei rawh. Rice cake chu pakhat ka ei a, pakhat chu ka pe ve a, ril ṭam lai chuan ṭha ka ti tawp, tui in leh pawp ila, ṭam a dawm viau a ni. A pu enge kan hawn ve anga ni? Tiin Princess-i chuan a ni chu a lo zawt ve leh mek bawk a. Teddy bear kan lei kha. A putarin teddy bear chu duh lovang. Atei chu a nui hak hak a, A pu thin anga, tak tak chuan mawza lum kan lei kha a lawm ngawt ang a ti a, kan tlan leh ta char char. Tunah chuan kan titi ve leh ta, Princess-i a harh tawh bawk nen phone call pawh kha ka lo theihnghilh titih tawh. In kan thlen chuan a tlai ve tawh viau nain ka pu chu chhuak leh nghal tho. Ka pu hian eng hna nge thawh le? Rawn phone tu lah khan boss tih khan a rawn ko a, eng emaw tak chu thawk chiang a ni, ka la zawt chhin ang. Kan la min lai tho chuan a rawn haw leh hman tho, a va kalna ah chuan a va hlawhtling rih lo niang, zan a rei ve tan tawh a, a awm ve reng. Night cream ka hmaia ka hnawih hlarh hlarh lai chuan kawngka a rawn ri dat dat a, ka chhan hnu chuan a rawn lut a, lehkhabu kawm sen duk ni awm tak a rawn keng lut bawk. A inbual zo chiah aniang, a sam chu a kawi deuh nuai a, a lang pa ka ti. Bawrchhawr deuh angin lang mah se, a fai tho a, ka duh tho. Ka thil ngaihtuah chu dah bovin enge ni ta ka lo ti a, a lehkhabu ken chu dawhkan a rawn dah pah chuan, Hei hi i duh ni khan ka hria a, a ti sup a. Eng lehkhabu nge a? En mai la, lehkhabu aw zawng a ni lo, ka file a lo ni, engtik lai khan nge a lo lak ni? Ka file ka van lawm tak, ka lawm lutuk ka ti chhuak hluai a, ka lawm zia hi sawi ngaihna pawh ka hre lo zawk. Lehkha zir zawm leh khai duh ni lawm ni? Teh reng mai ka chak lutuk ringawt, uar zet hian ka lo ti a, min en run chung chuan college kal ve hrim hrim i chak vang a ni thei em a ti ta daih a. College kal ka chak rualin zir zawm hrim hrim kha ka duh ni tawp, class 12 thleng chauh pass chuan hna hmuh har awm e ka lo ti thung a, sawrkar hna thawi tum em ni? Pawisa thawh chhuah phawt chu ka duh a ni mai, mahni inchawm zawh ka duh. A tha alawm. Ka file cover beng thek thek pah chuan dawr nghak pah puiin ka zir thei tho ang chu. Pawisa thawh chhuah pah ka duh bawk sia ka ti sap sap a. Documents ka lak sak vang che khan enge ka hlawh ang? Nui deuh hian a fiamthu nih ringin ka en chho a, a lo nui miah lo. Pan hnaiin a kawngah ka kuah a, ka pum vang vang a. Ka lehkha pawimawh min pek vang hian ka lawm tak zet zet a ni. Min pawm kang lawp a, ka nui hak, cute reuh lutuk. Bengchheng min ti tawh miah lo, cute min ti tawh zawk. Ka cute mawlh lo nain chutiang tawngkam dawn chu nuam ka ti tho tho. Ka ban pahnihin a nghawngah ka kuah a, ka kutna lo lamin a samah ka khawih sak. A lo nem thiap reuh nia, a shower gel hman rim lah chu a ngainat awm ka tih chi tak. I sam chu khawi nuam hle mai. Ka ke pahniha kawnga ka kherh beh tlat vang nge min thlah bik lo. Nghet zetin min la kuah bet sauh sauh. Zanin zet chu enge sawi tumna ka hre lo. Hmeltha ni lo, lang tha min ti niang. I rim a tui hle mai. Chu lam daih chu. Nang pawh ka ti let a, shower gel hman rim hi a tui hle si a. Hnai zetah kan in en ta a, a mit hmul sei tha zet, dum zet leh a mitmeng dum kalh chu a inchawih. Bakah. A mit sir bek lam zawkah khua vang te reuh te nei ve tih ka hre ve chiah. I khua vang hi a awmna hi a common lo tawp. Ka tawng lai chu ka tawp chiang kher mai. Min rawn fawp tawh miau si a, lo chhan let loh chu ka tum bik teuh lo. Ka nghahhlelh zawk tak kha ni si a, uar zetin ka lo chhang let. Ka hnar a sen nasa ngawt ang. A ni telin ka duh tawlh tawlh che. Ka rilru a hlim vawng vawng. Kei pawhin ka duh ve tho a, hriat a nuam alawm. Min duhtu ka nei hi a hlu em asin. Mu tawh rawh, chhuak phawt la. Dawhkanah min thutpui tawh. Min thlah tum lo va, kei pawhin ka thlah bik chuang lo. Kan induh tawnna par kan ti vul dun ni berin ka hria. I hnar chu tomato ang mai a nih hi. Ka ner khum sak a, ka kutna lo lam chuan a sam chu ka khawih sak niap niap a. Naktukah inpuang duh kha inpuan tir ngem tiin ka zawt ta daih a. Aw, min hrilh ve ngem? I hriat lo a tha zawk maithei. A mitah chuan chiang zeta enin, Ngati maw? ka ti a, I rilru nat phah leh mai mai ang. A ti dik reng, mahse ka hre chak ve tho. Ka thian hnai deuh a lo nih phei chuan a pawi lo chin tal min hrilh ve la, umm. Mut a hun tawh tak tak avangin kan inthlah tak tak tawh. Hetia mipa ka han hnaih leh ta viau mai leh ka hlau miah lo te, a bula awm nuam ka ti viau te, a fawh leh tawh nuam ka tih viau mai te hi mak ka inti. Mipa hlat vang vang ka tum tawh nen, ani hi chuan ka tumna chu a rawn chhiat hiau hiau a nih ber hi. A tuk lama a chhuak rawn haw chuan engmah sawi loh vang chuan zawh ka tum bik lo. A pawi lo chin min hrilh ve tur khan ka hrilh kha a ni a, a pawi chin vek a hria aniang. Ate bulah chuan zirna chhunzawm ka duh thu te chu ka hrilh ve a, ani pawh chuan min support khawp mai. Regular taka college a zir nge ka duh, correspondent in tih min zawh chuan chhan ngaihna ka hre miah lo. Eng zawk chu nge ka tan tha ang ka la hre thei mai lo. Zanriah kil laiin Ate chuan a sawi chhuak a, pu ber pawh chu a lo phur phian. Kan sawi kan sawi hnu chuan Ate chuan college ka la tha zawk mai thei ni, Hmel thar te i han hmung a, college life hrim hrim pawh tem ve te i chak ang chu ti a. I chhunzawm hun chu tlangval hi kan inah hian an rawn inlar zut ang tih chu hlawm ang reng, nui hak hak chung chuan pu ber chuan a ti a. Dik chiah, nun thar i tan anga thian tam tak siamin hun hlimawm tak tak te inhmang thei bawk anga. Ka pu chuan engmah a sawi lo, min melh leh rulh thin a, a hnuah phei chuan a kham daih, a ngaithla peih tawh lo niang. Chawikhamah chuan pu ber chuan TV a en a, TV hi ka en khat lutuk, ka pu leh pu ber hian an en peih deuh a, chhunah ni se Princess in a en loh chuan Atei nen hi chuan kan thlir khat viau. Phone ka neih loh vang leh kan inah hian newspaper ka hmuh ngai loh vang hian news ka hre lo tawp. Chutah TV ka en ngai bawk si lo. Ka pahrawn thlalak leh hming sawi ri ka hriat a, ka hmuh takah chuan mak ti zet hian TV screen chu ka en reng. Jail ah lo tang tawh tihna em ni? Khawiah nge misuala pawh kha ka va hmu ve lo ve? Pu ber chuan inthiam loh hmel zet hian min rawn thlek a, a hmet sawn ta daih. Ka pahrawn kha min man vang khan em ni jail ah tana tiin ka pu chu ka zawt ta nghal a. Ni pah tho, ruihhlo a tawlh ru bawk a. Mak ka ti lutuk ringawt. Ruihhlo a tawlh ruk chu ka la ring chhin ngai lo. Mak ti lo thei pawh ka ni lo reng. Thil thleng engkim min hrilh thei ngem? Ateiin Princess-i a mutpui hnuah ka pu chuan chanchin chu min hrilh. Thil engkim a hre chiang em em mai chu mak ka ti. A chhui chhuaktute zingah a tel ve hialin ka ring. Chung zawng zawng chu engtin ngei hriat vek thei a? A ngawi vang vang phawt a, chutah, Ka thianpa Reman a chhui chhuak alawm a ti ta a. I pui ve tiraw? I hriat chian nan atang hian i tel ve ni tih ka ring tlat. An mana an dahna che room lehlamah khan ruihhlo chu a dah khawm a, ka hmu ve bawk a ti duh chauh. Midang man an nei ve em? An awm nual. A nih thurualpui hrawl deuh a nei em? Rin misuala kha a thurualpui ka ring tlat. An la chhui chho zel e. I maw dik taka sawi chuan min man khan ka pahrawn ni lo zawk kha hmuh ka inring zawk asin. Min rawn vo thin tu kha amah ka lo ngai char char bawk a ka ti a. A ni, i pahrawn manna chhan che kha i hre tawh em? Hming min sign tir kha a tum ngei mai a, chu bak a chhan ka hre lo. A chek hluk a. In hmun leh ram engkim i hmingin a awm si a, chu chu neih let a tum a ni, a ti ta sup a. Chuan, i bula awm ring lo tura ka hrilh che kha i la hria ang a, i phone number, i inluah leh i chanchin engkim i bahrawn hnena thlen vek tu, i bul hnai taka awm ni bawk si, tunge nih han ring ve hrim hrim teh. Rin tur ka hre lo, ka thiante ho hi puhchhiat tur ka hre lo, an fel a, tunah pawh hian phone neiin an number nei ila ka be vek tawng chu rin chhin tur ka hre lo. Chair atanga thawh pahin, Umm, a tha e, i mut hmunai lo ngaihtuah dawn nia, pawisa hian thil a ti thei a, mamawh a phuhru thei bawk, i bul hnai mite zingah chutiang anga ngai an awm ve leh awm ve loh i ngaihtuah dawn nia, a ti thum bul bul a. Ka va hre lo tak. Mang tha, naktukah engkim ka hre thei tawh ang. Mut hmunah chuan ka ngaihtuah nasa mai. Ka hre thei thlawt lo. Ka hnaih a awm thin an tam lo. Elema, Feli leh Mary. Elema, ani hian pawisa a nei a, an ri thei lo. Pawisa duh vangin min hrilh ang maw? Ni lo, a theih loh. Feli, pawisa duh lo kan awm lo. Ani pawh hian a duh viau a, mahse ni lo ang. Kei pawhin pawisa chu ka duh lawm, a ni thei lo ang. Mary, Ani hian pawisa thawh chhuah a tum nasa thin kha, kan nuihpui nghek tawh kha, sum deh chhuah lam hlir a buaipui thin a nih kha. Mary, Mary hian maw? Ni lo, a ni lo ang, min ngainat em kha, a ti duh lo ang. Mahse, sum hlir a buaipui. Lalpa leh ni lul suh se. Mary chu lo ni ngei e, ka pu hnena inpuan dan. A tirah chuan a hmelhriat ngai pawh ni lo hian ka phone number a lo dil a, hmeltha min tih vang niin a sawi a, a hnuah ka chanchin hriat nan pawisa tam vak lo tawk tarh ni chiah si lo, thlem nan hmang hian eng eng emaw a zawt thin a, kei erawh engmah min hrilh lo turin a ti thin. Mary hnen atangin ka chanchin ka awmna leh chinchang zawng zawng a hre ta vek, awlsam te leh Hlauhawm ni bawk si lova pawisa neih chu tunge duh lo awm ang? Min manin min ru bo ang tih a hre bik lo. Hria se a hrilh lo ang. A hnuah min ruk bo hnuah chu pa chuan Mary chu phone lehin amah Mary chu ruk bo ka nih vanga mawhphurtu berah a puh ta a. Mary chuan ruk bo ka ni tih a hre chiah. Hreawm a tih vangin leh a hlauh em avangin a zep char char a. Mahse a inthiam theih thlawt lo avangin a inpuang ta tih a sawi. Thudik a nih ka ring, ka thiam lo miah lo. Ka chunga thil thleng tawh kha a hre ve kil kel si lo a, Awm ka ti lutuk. Sawi zawh loh ka la nei. Eng ka hre chak lutuk ringawt. Min hmachhawnin a rawn ding a, dawhkan chu a kut pahniha rawn nemin a rawn kun hniam deuh a. Engvangin nge kum thar tir te khan in dan i tih chuk chuk? Chhan ngaihna hre lo chuan ka melh chho ran ringawt a, a zawhna min zawh teh thut chuan min ti hrilh hai tlat. Ka awm rei tawh alawm. Thu dik tak ka hre duh. Ka hmui chu ka liak huh te te a, min en reng avang chuan nuam lo ka ti takzet. I princess-i hmangin min vo a ni. Mit khap hauh lo hian min en a, eng rilru nge put chiah ang? Dawhkan chu hmer ngawt ngawt a, a mitmeng chu hmuh nuam ka ti hauh lo. A thaw rawn sak a, a thaw hawk hawk a. A thinrim awm dan chu bawng pachal thinrim hi ka tehkhin a tak takah hmu lo mah ila, TV velah ka lo hmu ve fo tawh tlat. Engtin? A lu thing nawk a. Thinrim aw ka sehchilh hian a va ngam zawk ve, ka hmuh hunah chuan a chak lo ang. A banah chuan ka lo vuan vat a, tunah chuan engkim a tha tawh alawm, Princess-i hi an tina ang tih ka hlau tak zet a, an tina emaw, an ru bo emaw lo nih chuan engtikah mah ka inthiam thei dawn si lo a ka ti ta sap a. Min en ngur reng avang chuan a thinrim beng daih nan ka nuih sak a, a ban chul sak hliau hliau pah chuan Engmah pawhin an khawih hman lo, a hun takah min rawn chhan kha ka ti leh a, rawn hmu hman lo chein rawn chhan hman lo ta che ila. Nui leh sakin min rawn chhan hman dawn tih ka hria alawm ka ti leh a, a kut dawhkana hmer tlatna chu chulin ka lak kan sak a, ka hmer vang vang a, a kut lian zet lakah chuan ka kut chu te reuh hle mai, mahse tuna kan kut lan dan hi a mawi ka ti, kan inhmeh tawk ka ti a. A nih dan tur dik tak niin ka hre tel tlat bawk. Ka chan thei che sin, tawng chhuah harsa tih hmel zet hian a ti sup a, a thil sawiin min tihhlim zia hre lo chu a tha zawk hial ang. Ka thinphu chu ka hlim vang chuan a phur angin a rawn sawt chhuak daih ang tih hlauhthawnawm hial zawk. Ka phur lutuk ringawt. Ding chhuak deuhin a biangah chuan ka fawh sak zauh a, I duh reng vang a nih loh chuan min chan hauh lovang ka ti sap a, meng sawr sawrin min melh chhuk run a, chutah a mit chuan a melhna sawnin ka hmui lam a en ta thung. Chutia ka hmui a rawn en takah chuan ka lai ta deuh tlat, ka hmui hnuai lam chu ka seh ta zauh a, ka ta. A thusawi awmzia ka hriat meuh chuan duhthawh lutukin min rawn fawp tawh. A mi fawhna ril lutuk chuan ka thluak a fan a, ka hai chiai chiai. Ka tai ni teh tawng mai a, Rin Misuala khan he thu hi a sawi khan ka huain ka ngei hle a, ka ten bawk a nih kha. Mahse, a nina sawi hian ka haw miah lo, ka ten lo bawk, min tihlim zawk a nih hi. Sexy reuh lutuk mai. A thil sawi eng pawh mai hian min tihlimin min tiphur a nih awm hi. Ni tak takah pawh ka inngai thei hial mai dawnin ka hria. A kut pahnih chuan hneh zet hian ka khabeah dawmin My Queen Bee ti supin ka hmuiah fawp lehin hnuai lam chu a seh zauh a, chu a thil tih zet chuan min ti mur chiai chiai thei hial mai. Chan tur ang chia suang tuah che hi ka duh lo, ka thei bawk lovang. Min chan suh, kan infawp a, kan tawng a, kan infawp leh a, tunah chuan kan induh tawn tak zet tawh tih kan inhre ve ve tawh. Kei ka rilru a lo zalen ve ta bawk nen, nuam ka ti hliah hliah. Hei baka khawvel nuam tih ngaihna ka hre leh tawh chuang lo hial ang. Engati nge Queen Bee tiin min ko a, i kawr hak kha ni dawn tak T-shirt lian zet a vang zawnga a eng leh a dum a tial ka ha lawm, ka ang tak tak ang. Chhuak tawh la, chhungte dang mit mei ven a ngai, ka room ah awm rei tawh lutuk. Eng ei hlauh, an hriat chuan mak an ti dawn asin, ka tan a zahthlak dawn e. Naktukah ka hrilh ang, rindan pawn lo nei sa daih tawh ang. Ni lo, ka lo ti vat a, a kut hmer vang vang pah chuan, Hrilh rih suh aw, khawngaihin tiin ka ngen, a la hma mah mah ka ti. An hriat chuan ka zak dawn bakah an lo rem ti lo mai thei a, an in a awm ve mai, chenna in pawh nei lo, chhungte pawh nei lo, chutah pawngsuala ruk bo tawh hnu leh nghal, a ngaizawng leh a duh ni turin tlinna reng ka nei lo, a tan min lo duh lo mahse ka dem thei lo tawp ang. I lu bur chhungai thluak te reuh te ah khan enge i lo ngaihtuah leh hman? Inthing harin, I hrilh rih lo ang tiraw ka ti a, hrilh rih lo se ka ti. Ka hlimna hi tihchhiat ka duh rih lo. Min en vang vang hnuah chuan, Hrilh chu enga tinge i duh lo a, i hlau em ni? a ti ta chiah a. Aih. Min zahpui tihna maw? Ni lo. Tiin a kut chu ka chelh chang chang a, ka hrilh loh chuan a hrethiam leh lo ang. Anih, ka hrilh dawn rih loh chuan. Zanah ka rawn riak ve thin ang. Rapthlak ti zet hian ka hmui ka hup a, ka hlauthawngin ka meng phawk hle bawk. A thil sawi a rapthlak tak zet tih a hria ang em? Ani tan chuan eng vak a ni lo maithei a, mahse ka tan chuan a tih chi loh tawp. A, a tih chi loh. I duh chuan hrilh mai rawh ka ti ta ringawt. A hrilh ta bik lo niang, kan boruak a pangai em mai. Pu ber leh Ati pawhin min treat dan a la pangai a, eng emaw danglam deuh awm pawh a awmin ka hre lo. Zanah pawh rawn riah tum hran chuang lo, rawn riah pawh tum mah se ka rem ti chuang lo ang. March thla lo thlen chuan khua lum tan ve leh ta, in dan ka sawi ri dek dek a, ka pu chuan a lo phal lo nghal bur. Ka lo sawi chhuak ta kha ka inchhir lek lek dawn alawm le. Ka kut pawh kan phelh thei tep, ka ning tawh tak zet. Hna ka thawh theih loh phah chu thuhran, thiante pawh hmun chak awm. Phone ka la lei lo a, chhuah remchan hunah ka ti ve deuh. Chuvangin thiante pawh ka la be thei lo. Dawr ka la kal loh vangin ka thiante chu ka hmuh lohna rei tawh a, min hmuh hunah chuan mak an ti ve ngawt ang chu. Min rawn text emaw, min rawn call emaw an rawn tum ve thin ngeiin ka ring a. Min man khan khawiah ngen theh thang bo ka hre lo a ni. Naktukah ka chhuahnaah min kalpui ve la. Ka kal chak lutuk, mahse dawr pawh kal lova chhuah leh daw daw chu ka inthlahrung. Engei tih dawn? Bank kan dawr ang chu kan rei lo ang. Kan chhuak dun ta, nuam ka ti, ka phur tawp. State Bank bazar vengah kan kal phawt a, pawisa tam tawk a deposit tih ka hmu, khawi lam pawisa tak niang maw? Kan chhuah hnua car a kan thut lai chuan vawiin chu parlour ah kal ila ka ti a, min rawn melh ralh a, Enge ti duh deuh a tiin car chu a ti nung ta nghal a, kei chuan kalna tur ber ka hre ve lo. Ani chu an awmna hmun a ni bawk a, a hre khawp mai. Tuna min hruaina phei hi chu chan Maria ah daih a ni. Parlour neitu nen chuan an inhre tha ngiang mai. Min lo lawm tha khawp a, a mi chhawr te pawh an fel hmel. Dawr chhung lah chu faiin a nuam khawp mai. Le i sam leh i khabe hmul te kha khua lum takah chuan mehfai hun i ti ve tawh lo maw? Pa bawr chhawr zet kha tunah chuan mipa fai leh chhe lo taka chhuak leh ta mai alawm. Darkar rei lo te chhungin khawvela mipa hmeltha berah an chhuah ta mai. I inhmeh lutuk. A inhmeh tak zet. Heti khawp hian a lo hmeltha tih pawh ka lo theihnghilh lek lek tawh alawm. Ka lawm e. Parlour atanga kan chhuah hnu chuan i ril a ṭam tawh em tiin min zawt a. Nang. Zawhna hi zawhna vek hian min chhang ziah lo teh. Ka nui a, i ril a ṭam loh chuan ṭam bik lo ka tihna anih kha ka ti a, ani pawh chu nui ve suk. Chawl lo chuan kan tlan kual a, dawr ka nghah ṭhin kan tlan pelh lai chuan ka melh ṭawk ṭawk. Ka ṭhiante chu ka hmuh chak rualin ka nghak lo rei tawh a, ka chanchin min lo zawt ngei eng a, chu hun chu ka hup phur a ni. I lung a leng deuh a ni maw? Leng lo ve, mahse ṭhiante hmuh hun a hup phurh awm ka ti a, ka ti a, hup phurh mah ta che. Sawi ringawt chu a harsa lo e. Ka kut an phelh ni chuan Princess-i leh a pa in min hruai a, Princess-i chuan nuam a ti leh pek khawp mai. Doctor chu a be reng mai a, ani lah chuan a lo chhawn chhaih peih bawk si a, an tawng kan ngaithla reng mai a ni. A zia khawp mai, tuam a ngai tawh lo va, fimkhur thil thuah la dim deuh erawh a ngai ang. Phone kan lei nghal bawk, keimah ngeiin pawisa pawh ka pe vek, phal lo viau mah se ka theih chinah chuan mahni ngeia lei ve ka duh, pawisa ka khawl ve tawh alawm le. Dawr ka kal tan leh nia chuan Feli chuan chanchin min lo zawt chul a. I va zin rei ve, engati nge i phone theih miah lo a? Chanchin te pawh min lo hrilh ve tur a nia, nuam i ti char char hle a ni, tiin a lo vui nghal char char a. Nia ka phone an ru bo daih a, Mary erawh chu a hmel atang pawhin a inthiam lo hle a ni tih ka hre thei nghal a, ka khawngaih ru khawp mai. In lo dam tha a lawmawm. Keipawh ka dam tha lutuk ringawt, ka phone chu bo lo se chuan ka rawn call zut ang che u. Mahse hei dam takin kan inhmu khawm tawh a, a lawmawm alawm. Hun hmasa berah chaw kan ei khawm leh dawn nia u ka ti ve a. Nia ti ngei ngei ang u, mahse Elema zin ve daih a. Anih chu a lo haw hunah ni mai lawm, khawiah nge a zin a? Ka va hre chiang tawh lo e. A pa entirin a hruai a, a buai ve khawp mai. Ani pawh a thin chu rim ve khawp ang, biak thei ni mang si lo a. Philly chuan a ti leh a, Mary chuan inthlahrung fe hian, Engkim hi ka thiam loh ni vek maiin ka hria lo ti sap a, a hmel atang pawhin a inthiam loh tih a hriat ngawih ngawih. A kutah ka vawn sak a, kan hma hun hi tumahin kan hmu lawk bik lo va, thil thleng tur kan hre lawk thei lo a ni. Dam takin kan inhmu khawm a, Elema pawh a pa chu eng em a ti lo ang a, tha taka an lo haw turah ngai ang ka ti a. Mary, over viau lo thin teh, en teh. Navi awm lo atang khan a nguai bur reng mai a, a chhan pawh ka hre lo. A bialpa nen an inthen ni chuan ka hre si lo. Philly chuan a lo ti leh bawrh bawrh a. Ka rawn thleng tawh bawk a, nguai bur ka phal tawh lo ang, nui chung hian ka ti a. Awmze nei deuh hian Mary chu ka melh a, keimah vanga inthiam lo reng tur hi ka duh lo. Phone ka lei tawh vangin Elema number chu ka la a, zanah ka bia a, a lo thinrim der ve ngial nain ka phone ka tih bo thu ka hrilh chuan a nem ve leh ta deuh. Ani pawh kar khat hnuah an rawn haw chho thei tawh dawn a ni. Vawiin chu enge an i chau em? Chau lo ve nang, i kalna hla bawk sia, kan inhmuhna hmasa ber a huan lei letah khan a kal a ni. Ka kal ve chak a, mahse a phal lo, khua lum si a, bakah ka kut ka tihnat belh ang tih a hlau bawk. Ka hmu che a, ti tau viau tho mai la, ka hahdam sawng sawng tho. Zanriah ei hun hma hreta rawn thleng a, kal ve min phalsak loh vang chuan tlemin ka ti tau ve deuh a, ka lo ngaihsak duh vak lo. Mahse zanriah kil laiin ka ke ah min rawn tlawh zauh a, ka phu zawk zui. Hlauthawng zet hian ka melh phei a, ani lah chuan min lo en miah lo, a thil ei lai chauh ngaihtuah emaw tih tur a ni, a lo ei mial mial tho. Ka kham hnu chiah rawn khamin ka kut sil lai chuan, I tih tauh pawh hian i lo chhe lo em em tho lo nih hi a rawn ti sup a. Ka nui a zat em avang chuan ka nui hak a, hetiang tawngkam a phuh chhuak hi a inhmeh ka ti hlawl lo. Khawi maw lo hnai teh, ka lo kuah phawt teng che. Thu awih tak chuan ka pan hnai ve mai a, a ang chhunga awm tluka hlimawm leh nuam a awm hleinem le. Kan inkuah vawng vawng hnuah chuan kar leh chu Champhaiah kal lei la tih a khumah chuan kan thu dun a, Eng tiin maw? Thil pawimawh lutuk ah mawle. Pawimawhna ka nei ve awm lo e. I pawimawh ber zawk, i tel lo chuan a buai vek zawk ang. A bek sam kawng deuh mal tawh zut sak pahin kan pahnih nem ni ka ti a, meng sawr sawr chung hian min hlau chu ni lo tiraw tih a a nuih deuh avangin a fiamthu tih ka hria. Hlau lo rap che, uar zet hian ka ti a. A nui a zang ang aniang, a nui ve nasa tawp. I tawngkam hman chu enge dik lohna, ka hlauh loh zia ka sawina, ka uarna tawngkam a ni ve mai a, nuih viau tur pawh awmin ka hre lo. Ka phone a rawn ri ta dar dar a, kan en a, number ringawt, nuam lo ti rilru deuhin kan chhang a, Hello? Novi ni em aw? A aw chu ka hriat hnu ang. Ka hlauhthawn deuh avang chuan loud speaker ka on a, a lo hriat ve theih ka duh a ni. Aw enge ni ta? Biaka ka nia, engemaw thilah ka hmu thei che engem le a rawn ti a, Eng thilah maw? tiin hlauthawng deuh hlek hian ka pu kut chu ka vuan a, Phone a sawi chi pawh ni lo khawngaihin hun thawl min pe thei engem? Ka pu chu mitmeiin ka rawn vat a, amah inkawkin hmui phun hian keimah nen a lo ti sup a. Ka hmuh hunah che chuan midang ka rawn hruai ve thei ngem? Ka pu chuan a lu a lo bu nghut a, chu pa chu phun deuh hluk a, Aw thei ang, khawngaihin i rilru thlak lo hram rawh aw a rawn ti leh a, engtin nge min hriat a? Ka dil chhut leh deuh. Hriat loh theih pawh i ni lo, nang pawhin min hria alawm. Chhunah in dawr chung restaurant ah khan ka rawn kal ang, i dawr nghahpui te kha chu i rawn hruai loh hram ka beisei a rawn ti leh a, mak ti zet hian ka pu chu ka en ringawt. Biaka ka hriat ngai pawh ni lo. Min hai niang, mahse ni lah chuan min hre hle si a, dawr awmna nen lam a hre bawk si a. Min hai a ni ngei ngei ang, ka hre ngai miah si lo va, ka ti tak nain a aw kha chu ka hre tawhin ka hria. A aw ang aw nei kha an tam vak lo ang, a tham chhel mai a. I theihnghilh tawh zawk a ni lo maw? A aw kha chu ka hriat hnu chu ang deuh ka tia tiin hriat chhuah kan tum a, ka ngaihtuah chhuak hlei thei tlat lo. Khawi hmunah nge ka hriat ang? Engtikah nge niang tih chu ka ngaihtuah let vang vang a. Ka hre chhuak thut. Ka pu kut chu ka hmer ngawt ngawt a, ka thin a rawn phu nghal dawt dawt bawk. Engtizia nge? Ka hria ka ti sep a, ka aw chu ri chhuak chang chang chauh. Min ru botute zinga pakhat kha nia, a aw hre tawh tlatin ka inhriat nghe nghe kha. An hmai an tuam tlat vangin a hmel ka hre thei lo va, min ru botute zingah tel mah se ka chunga sual loh em kha. Min ru botute zinga mi kha ni ka ti chhuak ta sep a. Chiang zeta min enin ka kut chu min hum sak a, fawp zauhin, I bulah kum dawn alawm hlau miah suh, ka thiante pawh ka lo hrilh lawk ve nge ti char a, ka hlauhna tih reh tumin ka hnung chu chul pah bawk a, ka thiante, eng hna hi nge maw thawh chiah le, ka bula awm chuan engmah ka hlau lo ang, mahse min rawn be tupa hian kut thlak min tum ta se emaw, min vo tum leh ta se, min chhan tumin amah zawk hian hliam tuar ta se.